Kau ran ho te lalpa Yesua mengin cibai kabu ka cheu ole hei kan tun lai khovelin among an pui le abuai pui ber mai rileng covid-19 na wangin khovel mi pui te kan chi aya kan thlabara kan mang anga he rileng he ri hi kan hlau ema ti thei kan nei box si lova chuwang chuan ko ran ho ten pathian mi ten kan ti thei om chhun chu mani in chung lumatanga pathian ne na tong trial lalpa au hi kan ti thei om chhun anita a kan tong try na hian thil na sataka ti thei ani ti hria ila ko ran ho te pathian ne na tong try tam turin kan in cha du a kumsang ni le som ni alo her chuaka March tha lo ni chuan khovel in la mel riat ngai lo nat na rileng la om tak mai khovel in lo mel riat ta a mitam takin an thi pha ta ani among an thak le mai chung laka chuan him kan du a he kan Mizoram zim te po lo thleng lo turatam takten kan ngai la in vo in nia chuan alo thleng ta si a chuwang chuan ko ran ho te kan fim khura lalpa kan autam angai le in ka hria a ko ran ho te kan in som ma ti chuan he nat na hi kan hlau ema hlau po kan hlau turani a hla om re ngami tam tak nun na suat to tu ani a amaro chu kan hlau awanga kan thlabar viau hian omzia omlo mai theya hlau chu kan hlau turani a he nat na po hi he rileng po hian kan chung kwa min man lo se kan duang kan du vekang amaro chu enge kan mahuna lo thleng don ti kan resi lovani tin he nat na he rileng hi lo kai lo po ni ila nak tuk loka tuk le loka hian nat na chidang awangin emo kan taksa hi boral thei thowani chuwang chuan he rileng hian pathian lam min hnai tir sela pathian lam ma min hnuk hnai sela ka du hle mai chumi tur chuan ko ran ho te kan in som ni sela in thlamuan dan vak po tam lo hle maya amaro chu in tong try pui te pathian thua in thlamuan ton te ro hi chu kan ti turani ti hreta ila tha in ka hria a ko ran ho te mang ang lutuk lovila lalpa hne na kan mamo te thlenila lalpan min ngai tu ang ti karingani tin he nat na ta na kan him na thaber ni a sarkar in an ruam han te ko ran mi ten kan lo zom that hi apoi mo hle in ka hria a ro rel tu tena rowan rel hi thatak ka lo thlop turin ma ni in chung luma oma pon chuak lo turin in khung char char maila tha in ka hria chu chu kan him na tur ni in ka hria a chu tianga in chunga kan in khung ta sa sa ni chuan ko ran ho ten kan ti tur chu chung kwa in pathian pol tamila tong try tamila he nat na rileng laka hian lalpa min chan him thei ti kan hria ti in pathian hne na tong try in khongai dilila lalpan min chan him thei ni ti hi vo in nia hian kan soi du a ko ran ho te thlabar lutuk lo turin kan in ngen ani pathian thua amosa bungli chang som pahnia chuan o Israel i pathian tok turin in peiro ti kan hu a voinia hian pathian mi te ama lali suwa tok tura kan in pe ahun to hle in ka hria a heng nat na rileng te hi ama lali suwa lo kal le na
dona chuan lo thleng tur chin chia na te ani a tram te tlanga lir te nginga hri te lenga ti a chu wang chuan chin chia na ani a lalpa tok tura ko than hote kan in pe apoimo in ka ria a kan thin lungte ti thiang hlimila sual keima ani a bet tlat te da tha ila lalpa hena ngai dam dirila ama lali sual local lalpa nge chu au thom nen van tir ko chungnung ber o nen pathian to toro dri nen van atring local don si a ti a lalpa hi ro pui takin local ta po ni sela anne nakal ve thei tur kan in buat sai hi atha in ka ria a chumi tur chuan ko ran hote tun huna hian in buat sai zok kila henat na hrilenga wang hian chi ai lutuk lovila thabar lutuk lovila tha in ka ria a pathian in heng nat na te hi kan top na turata na min ruat sakani chuan tu man kan pumpel don chuang lova chu chu ria ila amero chu heng nat na te kan top na turata na kan thi pui turata na min ruat sak ani lo chuan tu ma hian kan thi pui don chuang lovani chu wang chuan he nat na wang hian he hrilenga wang hian lo bo ral lo po ni ila nakin loka hian lalpan kan thi na turata na min ruat sak awang hi chuan nang le ke hian khovel kan la chu asan thowang ti hirin omani chu wang chuan khovel hi le achunga thil om te hi eng ma kum hlun tur ani lova khovela hian kan kum hlun don lova chu wang chuan in hosan le theu tur kan ni a ko ran hote lalpa tok tura kan in buat sai poimo hle mai henat na hrileng awang hian ilo thabar lutuk lawang u tong train lalpa hna in hlan zo kang uti hi lalpa isuam ngin kan in cha du ani pathian hna kan lo tong tra yange lalpa chungnung ber kan pathian engkim ti thei leile wana khat thu nei na zong nei tu ini a engkim chunga thu nei tu ini a lalpa ente hei kan tun lai khovela natna rileng maktak mai covid-19 chuan khovela tua me ka mitam takin an thi pha to a lalpa khovel sarkar abuai em amang ang em ani tin lalpa hei kan ramzim te mizoram po alo thleng ve ta o lalpa ti thei kan vanei tlem te lul em amaro chun nangin he hrileng lakata hi imi te min chan him thei ti kan ria a lalpai kut pha ro pu kan ron in hla ne he hrileng hi lalpa nangin min thunun sakla min lak kian sakla kan du a i khong ina kan ron di la engkim chunga thunei tu ini tin lalpa tlang sang rin na kan u naw te nang ma thu thung fa i ko ran ho te thlabar le mang angan om phal lo la lalpa nangin thlamu anang che heng hrileng man mo thak tak mai man mo tak mai te hi lalpa nangma min hnai tir tu atan man ruwa min man sak zok la sual kalsan na nun nei lo ten sual kalsan tu na an lo nei pha thei na turin man ruwa nangin mang zok la nangma thu thlung fa rinna kan unaw te mun sanga om te lalpa nangin min veng himla he hrileng laka hian min chan himang che o lalpa tin he mizoram ngei mai po khongai takin lalpa isu he nat na hrilenga wanga kan room phal lo la lalpa nangin min veng him thei ti ka ria i khongai na karon di len hrileng chunga thu nei tu lalpa isu heng hrileng lakte hi lalpa heng hrileng te min ti top sakla nangin min thunun sakang che lalpa isu ming thiang min karon di le che amen